Raymond an hnuchuina episode 56 Needle in a haystack ziak tu sangte ren thlei mihlim tharau polna dong cha deuh ningat ila chuan heiro amen pek zui nual tlak khopin in ma a Raymond nal thazual anena kan chet latna karon chhop chuak theitur hi kalom hle ani engpo ni se kan tun lai khovela hian thang thara tong trial lom kan pung zela kalome ti that ve mai aya thanks hanti deuh tral changkang zo ka ngai tat kan pun tak hluaya wangin khothang ba ek ngo ho tong kam takin I'm back ti in akhu kan hong ve po niang chu ka room thu thleng se ya chuan no pangchi ang mai in kamu huala ka endu zong engma achu lo wangin TV channel chu ka met kual chena local channel Korean movie dang le lin an let tu ten an uluk tok lo wanga an tong kam el pui le mizo tong kalphung rappel pheng phunga an le te chu en pe lovin ka met zunga channel dang ka me le lai tak chuan LPS chanchin thar chiar tu nu ofia thatak mai chuan heti hian aron puang zat khovelina buai pui mek hripui coronavirus chuan ramsang sanga bu khuar zelin India rama makta duai khat nuaili singriat sang khat zani somsari in kai to in he hripuya wang hian mi singthum sang thum zali somsari pali in an thi pui to ani Mizorama po mi zathum som thumin kai to in he natna vei mi za somriat pathum chu andam le to a he natna adar zel lo na atan sarkar chuan mi pui te chu sarkarin dan le du na siam te thataka zom turin acha a total lockdown khau taka kalpui chhun zom zel ani don thu le total lockdown nei chung hian mi puite ma ni in lama tom im chu he natna laka kan filim theina kong ol samber ani awanga pon chuak lo turin angen bok hetianga total lockdown khau taka kalpui ani mek la hian zan indar sari vel khan nula lal du saki mission veng le khatla south in rina vai lui bulloka khosa chu ama chen na ina rong taka tha ani laldu saki hi lungleilam mi ni in M&M Higher Secondary School a zirtir tu na thok me kani a ama a in lu a khosa ni in mission veng puthan sai lovate in noiber lu a khosa me kani voin ni le nga are awang wangin a then oma khosa pusai nu na te chuan an va en fia laldu saki hi rong taka soi sak nu tha ani ti anwa muta ani police lam shilwat ni in tuna hian investigation kalpui me kani aron ti zata sana ka en wata zandar sari le minute somnga chi alani LPS chanchin tharron puan chu athar thawat wat hle ani ka phone aron ritlang tlanga total lockdown ti tur omlo lutu ka wangle pakhira TL sen na atana karing to na tan liawa ka otrial ve tak le lai root mai ka siam chop ve ngat kapuwal ka bedu che aron ti trial ruan lai chuan ke chu ka lo nui vurvura phone ka pik rual chuan rang takin lo in siam la karon lamang che ti zong aron soi ka chan ve ma chuan phone chu a off zui le dai hui ham he mi hring zet hi zong ami zia a chet zia le atong kam te hian min chal del thin view ma se a hun a hmuna chuan ka ma a ading zat ngam thung si heng te awang hian maktak main athu hnuaya ka kun reng mai ani hi police department a kan lut ta kha in chirna pakhat ka nei a chan chu he Raymond nal thazualan nui then tha chunga min lo en kurlaya ama a hanin khen khong ngai thin hi ani tuna chuan thiam na sang jok anei awang le a na thoin a phu e ma wangin SI ya kai santir ani to a keyaro constable lumum kalani reng thungsi han salut du lovila room em hian min mela han salutila anui le vur loya ma se hun rem chang ka nei phot chuan achim om thei ang bera chet ve ram kalatum fantrin kan kota chuan bike hon aron tuara keila chu kalola in siam zo de lo le ngal ma se enge mo poiwak chuang le ti in jokar pen chingleng lung le ka bata silipar hlui to lam a chuat pan hlung to langpol rui bun chuan ka chuak ve ngota Raymond a chuan CBR bike dum te zu ka kuang kwa me wa thu chungin min lo en vungvunga a omna bul ka wat hen chuan mi hring te hian kan nal pui le kan moi pui hi kan lo wa hrelo tak em at ti hluk keini ang tlangwal pian thiam tan moi pui lo tak om theilo ve ka lo ti ve mak
bike nunga ka lon nu chuan kan tlan chuak zui ngal chanchin thar khai lo ngai thlave em Raymond a chuan le hoi deuh ha chung hian a ron ti a ngai thla e ka lo ti toi tuk kan kalna tur om ang chukarin hriat tho wangin zo po ka zot buai pe lo Raymond a chuan bike chu ne so zeta agiar thlakin alim chu atir zui puata motor tlan chuak an tam lovin kong a thol thaboka bike tlan chaklu tuka wanga thilo tho chuan hani a chem dai duk thei hial car lova vai lui motor silna chu kan thleng thlathuai Raymond a chuan bike chu kong sirem chang lai a chuan a handin tira keipo ka chuk ve ngal thuai kal ngal mai ka tum lai chuan Raymond a chuan tun lai chana email ang hi anwang to si a mi ngai iti thalowang hei ma si waro nui hau lovaron ti pa in akut chu kalama chuan ban phein mas akhaiwa boka coronavirus awanga mas wo lowa kholai chu phallo ani thu te chu ka hrehlei lui to a zan inero ka man mo dewa wangin kalo thei ngil hlawani max ka ban lai chuan chim om zetina lo nui vurvura max chu ka han pot thlavuta lanui sung chung chuan Raymond a chuan vai lui kam loka in lian tha ang reng tak ding lu chu apana keipo in ka zui ve ngal zat kom kar zawlu tuklowa chuan lu thla in stepa kan chuk thla a in noiber zona chuan mi pali panga vel max wo theu chungin unloading tham hlom an zinga palian berle dulma chuan de ulu a chuan min lo chhon wata Raymond a chuan police kan ni thule he thi na chungchanga wanga helai munakal kan ni thu a han ril nu chuan in chung lama chuan kan enjoy lu ta in chung chu alo ruak huaya hripui coronavirus awangin kan mizo ti dan phung khotlanga chiat tok an oma pianga nula tlangwal tlan khom dor thin te po tlom ngai hlei thelovin he hripui hian min dang battery miau siale le lam zong takero chuan kan chet vel na chu ati ol samphian zokang chu min lo chhon tu te le chulai mun lo ngak tu te chu woi melam hruai tu te an ni ti an tong kama tangin a hriat theya hetiang hripui leng kara shikai hlawa kan tom im thup laia woi me hruai tu ni tlin tak maya an lo che chuak chu an fak om khop mai in chung churin ain azaw thaphian maya nula ma nia khosakna atan chuan anuam hel hol viau winarin omani in chung bungrua chu ani dan tur ang dik takina om thlapa thil fel lo thlenna hmun ni om po hian a lang lo nichina min lo chhon tu khan a chung te lunglei lama tangin an ron kal dona aizol lama alaina hnai te po an local khoma ma se police lam kan ngai chana wangin lu tir kan phal ri lova kongpui dunga khan kan thu le hlangai changin an om hlom mek ruang chu room chunga khan a om aron ti zui zata room chung kan lut chi achu ka uak tuar lo chawani room chung chu thisen hli rina khatani bermai kiltina thisen atling hnek nuka athang huam mai boka bungro chitin mai chu chuata chuan a in chapdar ni ai nuai hlom Raymond a chuan du saki ruang chu uluk fe hian a hanbel chianga a phone chuan thla ala pa zau bok hetiang tual tha narap thak hi voi tam tak lo muto in thisen luang je zui te hi voi tam tak lo muto ma ila ngaya ka nei theimeu lo chu ani e Raymond a chevel chu kalo en reng ringota dar kar chan ve ve lai ruanga bel chian nu chuan Raymond a chuan min lo chiau au tu oi me hruai tu ten hena chuan hei in malak na azara ruang le nu ma tangkai tur ti bo om lovin in lo veng hima alom om khop mai tu na tan chuan kan du tok ri mai e ruang juk mu ma sa tu te kha then om te in tiam ni kha ti in han zota du saki then om te ruang juk mu ma sa tu te in min ko mu nu chuan chu in nel om fashion lo ruang le thisen in pol nuai chu kan chu asanta du saki ruang juk mu tu te in kan pan lai chuan step atang chuan lung chewan kai taphom hom thoma lo chuaka du saki in lu lampan chuan me chepa ni le mi pa pa ni hi an ron chuka du saki chung te emo a thian hnai te po an ni mai thei a ma aron kal me chia te chu an taphom homa a hnung lama ron kal mi pa tlangwal la ni om tak po chuan scarf mai hupin a mit tu yan nuai mol mola keini po kan len lu na tur ina chuan kan lut zui ve ngal Raymond a chuan
in ommo police lam kan ni e in then om nula thi na chungchang a hian thukam ni khat lek han zo bel cheu kan du dewa kan ron leng lu tani hi ti in tongkam nel om takin in chunga mi te chu a han bia a sitting room lian vak lova nu le pa mai ba ka an fa te pahni lo thu te chuan ke ni pahni chumin lo en thap an pa ber chuan e animo lo thu lut ro ti in min lo chhon wata Raymond anen chuan thut munte kan han rem zui ve ngal thuai Raymond a chuan han in zot zui tamai ila in then om nu ruang hi in va mu khadar engzat vel nge ni kha ti in han zota pa ber chuan adar za chi ka lo chin chi lo na a daruk le achan ve tanga dar sari in kar vela ni ang ti in Raymond a chu alo chang thuai in va mu lain a thi na are mel view to em alandana chuan are thokhat to view ni in alang atak sa kha alo khong vek to a athi sen te po kha alo khang vek to ani chuan ni zan lam dai to athi te po a ang view ani mo Raymond a chuan a han ti le a in nei tu pa chuan ni e arwang om dan le thi sen khang to dana tang kha chuan nimin lama thil thleng dai to ni in alang alo ti ve ngal Raymond a chuan chin chia ngai te chu alo ziak zung zunga zo na dang zo chun zom le in ani le ni zan lama chuan thom dang lam deuh han hriat te in nei em a han ti le a pa ber bok chuan chu tiang hriat kan nei mi alo hei in hriat ang hian tun ang ruwa tui tam lai chuan tui hok luang ri hi abeng cheng em maya mut thil ti har khopa abeng chen chang po atam mai tun ang tui hok tam lai hi chuan thil poimo a pon lama tanga min ron ko po hi kan hremu man lo fo zo kani ti in lo chang le thuai a chan na chu adikang ti rin thei turin Raymond anena an in kom lai te chuan kom thlang lok kora chuan tui hok aluang ri hum renga Raymond a chuan ani tak chu mole ani le ruang in zuk mu lai khan kong khar kha lo in hong sange a in kal zok ti in han zot le a kong khar kha chu chung lama in kala ma se ka han soi nok nu khan kong khar chu aron in hong tamaya kong khar chung lama socket manga norkal ani awangin ka han soi zong khan alo in hong tamai ni in alang pa ber chuan alo ti a Raymond a chuan adu to ka nga ta ani ang lom thu te a soi nual nu chuan in chukan chua san zui le ta ngal bike da na lampan tura step kan kal chho trep ti a chuan nung lama tang chuan min ron aw dinga min ron hui lo wang chuan kan kir le tari a kom thang tui hok luang ri hum lama tang chuan mi pakhat hi halo chuak chho me ka akuta chuan ti sat war hi aron kenga kong khar bula kan zuk thlen le nu chuan min ron aw tu chu nichina uai me hruai tu min lo ngak tu te zinga mi pakhat kha lo ni ti sat war thi sen kai nuang mai chu Raymond a chuan a han la a ti sat ma a chuan Joker ti a chuanga Batman movie a misual chim omzet Joker lem chu ti sa ta chuan a in chukai bok Raymond a chuan a lom om hle mai in chung lama son lu tan om to animo a han ti zuya an zinga pakhat kan kaltir pu a min lo chhon tu ber khan o om to e so du saki bial pa le du saki ka jente an ni so ruang so mulo sila a thazo ka kan hriat lain an ma ni son en an du tlat sia an lo chuak tre pang police lamin in du angin in bel chiang to tho boka sing saturin tlangwal somvel kan hrila khi an local to khi lunglei lama du sakinu le pa te po an ron thleng don hnai to ang nichin lok khan ai bok an ron thlen to thuan ron soya ti in step lam chu a han hoi chowa tlangwal to ngai mi somvel chu step a chuan an ron lang traka in chung lampana trap hom te po chu uai me hruai tu te chuan an han ko chuaka tlangwal ho chu ina lutin in le ruang chu an sing sazuya keini po du saki ka zen le abial pa anti te hnunga chuan ti sat ngai nat om lo zet thi sen kai nuang chu polythene khai in stepa chuan kan chhove ta Raymond a bike dana kan thlen hnu chuan toy khomuang to lovin Raymond ate in lampan chuan kan tlan chho zui ngala konga thol thahan han boka reilote a Raymond ate in chu kan thleng chho thuai Raymond ate ina chuan lutin kan ti fo thin danin Raymond a ruma chuan kan lut tang hala kan thut fel hnu chuan tong ma sa zoka tangin phur fe hian
tun trum kan nu chui tur chu a ol sam don ria vin ka ria ka han ti ringota Raymond chu annui suka chu ti mo ti chawin min chang ke chuan in la konfi tak hian don lom ni hei misual kor kan neya tual thattu kor tiang kor nei du saki ina leng lu thin hi kan zong chuak mai dona lom kalo ti vat Raymond chuan e hiau ani mai om te take a han ti hluaya a oki han chuak vel chu ka ngai na lo le pek hle mai Raymond bok chuan khatiang kor nei kha chu an tam khopang tina kor kha han en la ala thar hle ani ti a hriat theya karin dan tak phe chuan voi khat ma la suk lo a thar hlakani karing hi ala sin a han ti zuya chim om thei ang berin ka han nui ve haka la suk lo ani ti nen lam han hriat bik chu I kor ani hi lo mo ka han ti ve sak Raymond chuan thil har sani hleinem kan thom no kan suk sa bon le detergent ho zong zong hi thil alani a kor thar I le hingun takin en la asiam tu ten imit la theitur ang berin moi nai takle a rong po nung sar turin an siam thin ti mu ang sa bonemo sarfemo a engchi po ni se chu tianga I han suk chuan a rong nung sar te chu thil al tak khan azuk ti dal ta thina isuk tam veo phei chuan tuna I kor hak lai ang hian a ronga dabuya a ngong te po hi alowar ta thina lom ti in min chang zuya karei he mi hring zet thi zong chim om tura khuwa nu duan lieu liawani e Raymond bok chuan a phone chu phorin nichina du saki ruang thla alak chu uluk em hiana en kuala zombie hi an om tak taki ringem aron ti chuak phong makti mel zeta en chung chuan chu tiang chu nau pang hena zo chi ani chu kalo ti ve mak Raymond chuan ma se he thalak hi nau pang en tira tan chuan a mu anuam lo deuh ka ti mai mole uluk takin han en la hei hi du saki ngonga mi hring ha nu ma ani hi ti pa in phone chu aron lek naya ka han en chianga du saki ngong le andar in zom na ti rol chu mi hring ha nuwa du to ka se na ti hriat tak hian ha nu ma lang mar khopin ti rol chu a chum phei thata a por sur mai bok hei hi abana mi ve thung tin thalak chu a han met tol zawa thalak lo lang le a chuan du saki ban puam ti rol chu mi hring ha in adu to ka ape thler ti hriat tak hian a thler phei hloka ha in a se chin ti rol chu atla khuar kul mai bok Raymond chuan hei hi chemte nu ma ve thung ti pa in thalak dang a han met lang le a du saki ombor a hnu te chung chi a chemte nu ma in chi khat le chan ve vel zeta zaw kovar hak mai chu alo lang le a Raymond chuan tual thattu hian mi hring thi sen hi angam bar hle ani ti a hriata a chan chu chemte nu ma kha han en tala a om a vi nu khan du to kin chemte kha akar kwal vela ni ti a nu ma tang khan a hriat theya chu mai du tok lovin du saki thi to nu chu a du to kin a se zui ni berina lang a han ti zui le a ke chuan tual thattu hian a se zet nuwa chemte hian a vit po ani thei tho kalo ti ve khau Raymond chuan nilove chemte hian a vit ma sa jok ngei turani a chan chu misual ni tala mi ina lut ru tala mi hring I mu chu che theilo turin siam du tala I se ma sa chut lowang chemte I mang ma sange yang a hantile a ke chuan ani le chemte ka vi nuwa engwangin nge ka se kherang ka ti vele ngat chu tak chu alom kan misual hi zombie ani vai chuan nang po kha ala se lowang che ti ka soi thei mi lovania ti in Raymond chu anui zui hak Raymond zo na min zo le thalak chu karil ru in ka han chuk tu khom vengiela movie lama te hi chuan zombie lam chi te hi chu tam tak en tur le mu tur om te meu maya ma se heng te chu movie siam tu a script ziak tu ten an phu chop mai ni in a lang si ma se khang movie a zombie ho chet phung le tuna kan misual tual thattu che dan phung ero chu a inzul viau loi si Raymond chuan zanina tan chuan ti theivak a omri to lem lo boka wa ho to mai ro I du le ka bike kha hon mai la naktuk lama fai varin iron da le mai aniang chu a han ti a
keipo in I Halloween Raymond thu soi chu zom ngalin naktu ka faivarin iron ta le aniang chu ti chin zong tel lo chuan ka pom zong takani boka in lama chuan Raymond bike mang chuan ka in khal ho zui ngal thuai chumi zan chuan ma ni phak tokin kan nu chui lai mek chu mut muna ka han ngai tu avengiel na a pahni mun ria thi som paru ka ni ti chu chuak tur po a kut zung tang thiak me wa chiar ngau ngau ngai ke ni ang tan zong khum lai zo la tanga ngai tu mai chuan ram ro pui min thlen lo le pek don khope ngai tu po ngai tu zui pe lo chuan kamu hil zui ta thuai jingda riat le achan ve a ka phone ron ri chuan min ti har zoka la har chiang lo meng phan chual chung chuan phone chu ka han la a Raymond chuan ila tho pek na nge del hlum sa ei tur zong ni se in to del pol takini don hi mole aron ti ngala enge ni a katibul muk dar kuwa ka bai kharon daro kan tual thatu kha an man fel der to ani ome Raymond chuan aron ti chuan ka thu ngal ot an man to mo ka tile thu a Inspector ramte an min ron bezo chi a tun maya khan police te chuan du saki in luana nei tu te fapa chu tual thatu ni nge ya hria in an manani ome korpo kha akora ni nge ni in an soi local vatla police station lama kan han mu ve watanga ye aron ti a phone chu ada zui ngal keipo khuma tangin ka tho ngal ata muang chang lovin ka in siam ve zung zunga Raymond ate in lampan chuan ka in khal chuak ve ta Raymond chuan kotlaya ding me vin min lo ngak reng to a ka thlen rual chuan bike nunga chuan ron lon ngalin kal ro le ati a bike chu ka han kual tir popa ka tlan thlak na lama bok chuan let le in Kulikon police station chu kan panzui ngal konga free thahel hol boka theito ka chakin bike chu ka khalve pur ni hian ka hria ma se police station kot kan han thena Raymond a chuk rual chi a chuan satel chunga kan chuanga ni bera lo mole a han ti ram peka in chan khotlaina huna omlo boka ngoi rengin step a chuan ka zui chhota jok outpost chung kan lu nu chuan inspector ramte chu kan han mule phota ani in chanchin toy fel dewa min lo hril nuwa chuan tual thatu ma chhon tur chuan lock up chunga chuan kan lut ta tlangwal porfep fop cher lam deuh avun ngo lam le engemo natna tur ni om taka da deuh bui chu halo thungoi renga a mui mai vel chu akhem nian boka Raymond chuan a en wangwanga inspector ramte an a hminga lo hril to mang chuan lal siam thar ti na han ko chang deuh rat chu pa chu phok deuh hru hian aron hoi chuak wata Raymond chuan damdoi ti thina ni mo a han ti le tong siam thara chuan alu a bungut ringot kum engzange damdoi khoito tin a hanzo chhun zom le a kum thume mo kum li vela ni ang tin siam thara chuan alo chang ani ni zan ma sa khan engtin nge in lu tu nula du saki khai tha onel omlo fashan hiana hanti zui le a tuma ka that lo ani he ti sa thi iti sa ta ni ti ro tin Raymond chuan polithina ti sa ta ron khai chu a han phora kati sat nge chuwa angalom ma se kati sat chu kan kom thlanga engtin nge alo om dai ka hrelo siam thara chuan ati chuai rai in kom thlanga i pai na chan chu in hnuai nula i tha hnu khan thi sen akai na sa ema i pai tamai ani kha siam thara mita tak en kal chung chuan Raymond chuan ati le a khamizan khan LLTF duty te bumin mi kom kar je la kalin ka thian pa damdoi ka ti pui thin nen rei ek ro ta kan chuk thla a kan thian dang tenen in mu khomin ni danga po kan in mu khom fo thin na kan in chiwa chuta tang chuan jing lama ka ho a in ka then chuan khuwa awar to a kha I mai bel kang niau nuau kha enga tinge in hnuai nu nen chuan in beina safu mai a ti pa in siam thara chu tual thara nen chuan a han me bel lui le rama siam thara chuan ka thian tenen kan in sual na ani hi ti in Raymond chu alo chang vele wat engwangin ngen in suala lockdown hian ke ni ang damdoi khoi thin ho te hi rem hun pate a min thak hi ani ringot mai chua thei si lo damdoi wang boxi khatia kan chuak ta kha kan damdoi ron keng tupa ber tur kha kong laka LLTF duty ho a hel kol na lama aron thang rei deuh hleka
ke ni damdoi chak a sahal huam to chuan kan ngak thei meu lo ani ber mai chak le chak kha kan in la fu lo chowa kan in sual tangota ma se kan du ber damdoi alo thlen tak nuwa chuan tha takin kan ti ho vele maya kan in sual na a chuan ke kamit ko le ka mui hi athi a thi du e mawangin ka kora po thi sena kaina sa hle a chu kor chu tu na iken ang chi a kha ani ma se hi ero ka chiang ani damdoya kan in chiu ma zong kha chu fia takin engkim kala shevek ka kor kha kan kom thlanga ka pai lova kan damdoi ti na mun nim zinga khan ka pai mi inan labo ani lo chuan ala om nge po ka ring siam thara chuan ati a raimona chu angoi zui wang han then te tin siam thara chu a han then tira a ha chu uluk em hian han ena engma phei zong a soilem lo raimona bok chuan I thian pa I chu apui chu khoya mi nge ni tunge ming a han ti le a dania kan then om lo kami be seile rin ai takin zona engkim mai chu a chang fel fai fuk zel mai hian a hriata raimona mela chuan enge angai tuang ti hriat tumin ka han en wanga voi tam in zui to le in hron to kan ni boka a mela chuan lal siam thara chu tual thatu ni in a hrelo deuh ni in ka hre thei raimona chu tong chuak to lem lovin lal siam thara hliam belkang niau nuaw to chu uluk fe hian a han en le a adu tok tari ani ang lock up chu kan chu asanta min lo ngak reng tu inspector ramte om nalam chu kan pan ngala min lo mu rual chuan ramte chuan tual thatu ni thein in hria em alo ti ngal var raimona chuan a angkhop mai ti in alo chang kot lamin darkar somni pali chi a kol min phal saka voin tlai lama chuan jail lama kan thonang ramte chuan ati chunzom zata enge mokan soi kwal nu chuan raimona chuan du saki in lam kha han bi chian le deuh adu thu soin police station chu kan chu asan zuita raimona chuan kan in lama thingpuite in cholte te photang o ati awangin raimona te in lama chuan kan in phur liam le taria an in kan thlen chuan thingpuite chu in sitting room ma chuan kan thu ha dama raimona chuan nal siam tharakha tual thatu ani karing mi alo nangi ringem teid min hanzota ke chuan tual thatu ani lo ti rin na tur engma ka hre chuang lo ka lo ti vele khau khamizana ha omna le akal na asoi kha adik vekang ti ka ring tlat rin dan mai te chu in nuai lu tu vai mystery te po khuan an nei ve kalom chim om zet thian ka lo ti ve wata ataksa le atha hrui nei dan tur ka chutin du saki taksa a hliam nu ma kha chu anna sama ma ani raimona chuan alo ti le mi hring hi kan hun to na zir hian tha hrui te chu kan nei mai alom voi khat thingtlanga kan omlai po in kan khu ami ina kanga an nula nute lam deuh khan an thingrem manlai chuak thir thingrem an tiang chi lian pui mai a chunga thilan da kha vek kha an tukvera a the chuak nol maya in kang te a han rem nu in choi non tir le an han tuma a choi zo to reng hleinem a hun ton le amang an na khan tha hrui a siam sakani tran hun thazo ka tang in ti tak hian raimona thu soi chu kalo nial thave zata raimona chuan min chanzel dan tura hrelo nge tul ati lo zok angoi zui dai keyero ka hlim em thung a voi khatna atan raimon nal thazuala michim om ka tong kama piang min nial thazat zat thin chu ka da nil ve tatlat ni in ka in hria awa han nuam tak em ma se chuti ruale ro chuan raimona om dana tang chuan lal siam thara chu tual thatu ani aring theitat loti a tong kam le a om dana tang chuan ka hretlat chu tak chuan kan nu chui lai hi a ol sam don loti ati chiang hle in ka hria bu pol zinga hriau zon tluk zetin police lamin tual thatu nia kan hriat ber kan rin theitlat si lo chuan aizol mi pui heti zat zinga rin hlelle me bel tur tak ngial po hrelowa tual thatu zon chu a har sadon ti a chiang ani